First Love ziaktu Engtea Fanai. Zan khawhar thlak tak a ni a, keimahin thawnthu lungchhiat thlak tak tak ka ngaithla a, ka mittui chu a rukin ka hru a, keimah bak ka awm lo chung khan inbum ka tum lui tlat tho nia. Khawvelah hian bumtu ropui tak tak, rukru ropui tak tak te an lo awm tawh thin. An thil tih chu thil ropui a ni lo na a, an thil tih chhuih chhuah theih miah lova an thup bo thei chu a ropui a ni. A rukin khawvel hian ropui a tiin a ngaisang tho hian ka hre thin. Mahse, chutiang bumtu ropui pawhin an bum theih loh chu anmahni thinlung hi a ni. Kei pawh vawi tam ka hlawhchham tawh a nih hi. Ka la hlawhchham zel bawk dawn niin a lang. Chu zan reh leh khawhar thlak takah chuan hlimthla te thlir letin ngawi rengin ka thinlung chu ka bia a, chhanna ka dawn chu i hmangaih a ni tih hi a ni. Ni e, ka hmangaih alawm, mahse hmangaihna chu pawm ve a nih miau loh chuan hmangaihna tling si lo a ni. Nge ni a, ka duh ringawt zawk, ka duh ringawt a ni tiraw? Ka duhna chu khua reiin min la paih bo sak ang a, hun lo la kal tur hian ka hmangaih tur chu a la rawn hruai thleng leh dawn chauh a ni tiraw tiin ka thinlung chu ka zawt nawn leh a. Ka thinlungin min chhanna chu nangmah inbumin intina tawh suh la, Thu dik chu thup bo tum tawh suh, i hmangaih a ni, tiin phone a rawn ri ral ral a, phur lo zet chuan ka chhang a. Mawl lian, min puih teh, thil min lo tihsak lawk teh a rawn ti a, tu dang ni lovin Peter Tei a ni. A hming chu Rintei a ni a, Mawl lian tia min koh chang hian ka thinrim thin hle a, a thungrulh nan Peter Tei tia ko thin ka ni. Enge sawi la ka ti a, Siama status kha en teh i hmu thei em? a rawn ti a. Aw, hmu thei e tiin ka chhang mai a. Hmela chu min bum leh tawh a nih chu tih pah chuan phone a dah hmak a, ka phone pawh chu ka dah ve a. A ruk tak chuan ka thik a ni. Mahse, ka thikna hi ka tih lan a thiang si lo va. Rei vak lovah chuan min rawn call leh a. Mawllian, Siama kha min rawn call turin ti ang che, a ti a. Awle, kan call nghal ange, tiin ka chhang a. A sawi duh a sawi zawh chuan phone chu a dah leh nghal hmak a. Tichuan Siama chu ka call nghal vat a. Enge ni ta? a rawn ti a. Rintei nen in inhau em ni? ka ti a. Ka sawi peih lo, i lo buaina tur a awm lo, a ti a. Kei chuan, Awm e, ka thian tha ber a nia, i tihna thi ka phal lo, tiin ka chhang a. Thian chu thian angin awm mai ila, kan inkarah lo inrawlh suh, a ti bung nghat a, phone chu a dah a. Ni e, a chang hi chuan ka inrawlh lohna turah ka lo inrawlh leh thin a, ka ngaihsak lo thei thin lo va ni. A nat ka phal lo va, a ṭah ka phal lo, A thinrim ka hlau va, hlim turin ka duh a ni. Chung zawng zawng tihsak theitu nih chu ka chak a, mahse thian nihsak mai chauh lo chu tih theih ka nei si lo. A thian tam tak zingah a thian pakhat ve mai ka ni a, mahse ka tan chuan ka hmangaih ka engkim a ni si a. Zan khat chu thian hlui te nen reunion kan nei a, high school kan kal laia ka thian te nen kan han inhmukhawm leh chu kan ri chel chul mai a, kan hlim a, kan zai a, kan lam hut hut hi a ni ber mai. Kum sawm dawn a vei hnua inhmu leh kan ni bawk a, thenkhat zirtirtu an lo ni tawh a, thenkhat sawrkharah hnasang chelin an awm tawh bawk. Kei chu thla la in ka tei kual ka tei kual mek a nih hi. Tichuan zu kan inkhawm a, kan titi sap sap a. Hmanlai school naupang nih laia pek i hnute len thu te, Tetei mawngbawr it awm zia te, Puipui ler zia te, Chhanchhani ṭah belh zia te kan sawi a, kan nuih ho dar dar ṭhin lai kha a ngaihawm thar riau va. Mahse, tunah chuan lang thei lova min delh bet tu rit tak a awm tawh a. Kan hma bak ho tak zia te, chhungkua kan harsat zia te, an hna hahthlak zia te sawiin titi kan hlap tawh thung a, hman kha ka ngai vawng vawng mai a ni. Thenkhat chu hna sang tak thawk chungin an lung ngai hle a, an rui tawh bawk nen zep leh thup an nei lem lo bawk a, kan tawng ring tlang hle. Hna a vang em mai a tia an hmuh chhun thawk an ni bawk a, an hna chu an kham thin hle a ni awm e. Ka thianpa RS-a chu ka bia a, Nang i zirlai te an tha maw? ka ti a. Tha e, mahse keimah hi a ni. ka hna hi ka kham a, ka zirlai te hi ka hne leh tlat thin, ka tui hlawl lo, a ti a. Tui si lo engati nge hna chu i dil si ka ti a. Ni lo, ka dil pawh ni lo, kan bialtu mla hian ka pa hi a ba ni awm e. Chumi aiah chuan min la tam mai a ni, a ti a. A zirlai naupang turte ka han ngaihtuah a, zirtirtu tui miah lovina a naupangte a han zirtir tur chu ka khawngaih letling hle a. Aw, kan sawrkhar hnate hi inhmelhriat that avang te, ba kan neih avang te, ba aiah emaw lawmthu inhrilh nan emaw kan inthun mai mai a ni si a. Kha hna diltu tam tak zingah khan hmelhriat a neih loh avanga zirtirtu hna tui tak, naupangte an nih lai atanga zirtirtu nih tum ngat ngat hnawl engzah tak awm ang maw? Anni ho kha la ni se, sorkar sikul kal kana fito tak tak chawia private sikul bawh dul dul te hi a ngai lo tur a nia. Mi rethei, zirna tha duh ve si te tan bawk a harsat phah leh a nih hi tiin ka ngaihtuah ve mai mai a. Kan rui nawi deuh tawh bawk nen karaoke kan rawt a, Chanmari lam kan pan phei lai chuan Rintei chu a haw lam kan tawk hlauh mai a. Ka bia a, i va rui ve tiin min chhang a. Nia hei reunion kan nei lo mawle tiin ka chhang ve mai a. Kan thian hmeichhia te chuan lo kal ve rawh se an ti a, an kai tlat a. A chang viau na a, tih tur em em a nei lo nge ni min rawn zui ve a. Tichuan kan inzui lut a, Kima chhangte hla thinlai luahtu tih kha min sak chhan ni awm tak hian Aresa chuan a sa a. A chang tawp ber a sak lai phei chuan kan rui lungpuam kan tap lo chauh a ni. Piang nawn leh ila nang nen run hmun leng dunin fanau maltluan chawi dun ka nuam. Mahse a rem si lo tunah zawng ka thian ka thian mai maw i lo nih le? Ka bulah chuan ka hmangaih chu a thu a, mahse ka hmangaih chu ka thian mai a ni si. Ka rui chu min buaipui a, a thinrim hle a, min be tha duh lo. A tuk thleng pawn min la be duh chuang lo. Ka va khawl a, engtin nge khatiang em em a i ruih zu insuh ka ti che lawm ni a ti a. Kei chuan thiante nen kan inhmukhawm leh a, min nawr lui bawk si a, ka dawm ve mai alawm mawle tiin ka chhang a. Min ngaidam la, tun chauh chu ka ti a. Ani, ka ngaihdam dawn che chuan min zai sak rawh an ti a. Ka zai thiam loh zia hi a hre chiang em em a, chuvanga zai tura min ti fo hi a ni reng a. Keilah chuan phur fahran hian, Min ngaidam rawh Mampui, lunglem reng reng ka nei lo. Ih maw, keimah vang khan maw? Suih lungphang reng reng a, zan mui chhin loh lai te kha Ka lo rui em vang a lo ni tih lai te kha ka sa a. Ka pum i tina dawn duh tawk teh a han ti a. Kei lah chuan ka uar tulh tulh a, ka hmangaih chu keimah avangin a nui a, keimah avangin a hlim. Chu chu ka hmangaih tana ka tih chak ber a ni. Nimahsela a thian ang ni lovin a hmangaih ber angin a ni a hlimna thlen sak hi ka chak ve a ni. Mahse, keini ang tan chuan ka phu lo che han tih mai te pawh hi a la chapo tawngkam mah mah mai thei e. Darrokima'n keini ang min duh tur khawpa duh tui lo a tih ang deuh khan sakhmela leh sum leh paiah chhuan tur reng ka nei ve lo. Ka hmangaihna chauh mai lo hi chu. Thian tih thumal mawi leh hlu tak te pawh hi Rintei ka tawn atang hian ka huain ka tan chuan tawngkam bawlhhlawh leh ka hriat nin ber a ni. Mahse, nia a thian ka ni miau si. Chutia kan inbiak a kan inzaisak mawlh mawlh lai chuan Mawllian phone kha dah lawk, hei U Siama'n min rawn call a a ti a. Kei chuan Siam mawl a maw ka han ti a, ka dah hma hret chuan tikhan ti tawh suh a rawn ti hram a. Khaw thiang tak thawk leh khata ruah thimpui rawn thawk thutin a rawn chhilh thim mup mup ang mai hian ka hlimna te chu chhum dum chhah tak hian a rawn nuai bo zo leh ta vek a. Hun leh ni te a her liam zel a, inhmangaih te pahnih chu an inhnaih tial tial a, kei erawh ka hlain ka hrang tulh tulh mai si. Zankhat ka thianpa RS rilruha chuan min rawn be hlawlh a, Thianpa, zu i dawm dun ang hmiang a rawn ti hlawlh mai. Rintei kianga zu in tawh lo tura ka intiamna te chu bawhchhiat ka theih loh thu ka hrilh mawlh mawlh a. Engtia rei nge i nghah dawn? I hmangaih hi i tan a ni ve lo. Ka thian, i rilru a na ang, mahse, na rawh se. Hrethiam rawh, i hmangaih hian a hmangaih ve lo che. Kum sawm chuang i duhin i hmangaih tawh. A hriat lo i ring em ni? a han ti sak sak mai a. Ka thinrimna chu cho chhuah a tum hle a, kei pawh chuan dik chu ka ti hle a. Mahse, ka hmangaihna hi a dik a nih chuan engtikah emaw ka han ti a. Rang fahran hian i engtikah emaw ve sek kha engtikah mah a thleng dawn lo. Ka thian, i hriatthiam a ngai tih hrethiam teh a ti bul deuh nghut a. Ni e, min rawn lam la kan kal dawn nia ka ti ve ta a. Aresa chuan min hre chiang a, min hne leh nge nge thin. Tichuan Aresa chuan zu chauh a lo khawih tawh lo va, damdawi thlengin a lo khawih tawh hi a lo ni a. Amah higher teacher a ni a, tin a pa Aizawl sumdawng hausa a ni bawk a, sum leh paiah chuan buai lo tak an ni. Zan in pawh hian ka duh bak bak a ruihna tur kan nei leh dawn tih ka chiang. Kan kalna tur kan thlen chuan concrete building lian leh ropui takah hian kan lut a, keini ang tan chuan hmun thianghlim a ni ber e. Kan luh mek lai chuan I dinna kha hmun thianghlim a nih kha, i pheikhawk phelh rawh rawn ti thut se. Awle, Lalpa tiin ṭhingṭhit pahin ka phelh nghal tak takin ka ring. Ka tan chuan hmun thianghlim dik tak a ni. Security changkang tak tak leh cctv tha tak tak nen an inveng thlap a, tah chuan RS-a chu a lut zel a, pa pakhat zahawm tak hi a va bia a, tichuan a rukin eng emaw chu an inhlan a, kan chhuak leh ta a ni. Kan chhuah pah chuan eng ngei lam ka ti a, a damdawi tih thin a lo lam hi a ni a, damdawi ruih tur a ruka zuar thin a ni a, khehpuam atanga hausa ta kha a ni awm e. A pa hmelhriat a ni a, anin remchangah a lo hmang ve a ni. Police te leh sawrkarin an hre lovem ni ka han ti a. Hria e, mahse tuna kan bialtu mla hi i hria em? Kha pa pawisa hmanga tling ve mai mai a nih kha. Mipui vote tam tak a leisak ang chu a han ti zui zat a. Kan mla leh chu pa chu ka dem thu ka sawi lai mek chuan, Engah nge kan mla leh ani chu i dem ngawt a, lei theih mipuite kha sin thiam lo zawk a han ti leh nghal zat a. Kei chuan a ni teh tak e, nang nge nge, lo kal rawh, ka in ve phakna hmunah khuan i kal ve tawh teh ang ka ti a. Chuan an vengthlang lampanga hmeithai zu zuar inah chuan kan lut ta a. Zu kan han in a, kan han lem chu titi dang ka vawrh thei lo. Rintei ngawt chu ka sawi a, ka hmangaihzia te, a tana ka neih zawng zawng ka phal thu te chu ka hrilh mawlh mawlh a. Ani lah an chhungkaw chanchin sawiin a lo titi ve malh malh bawk a. Inngaithla mang lo chuan kan titi tui hle a. Nakinah chuan room atang chuan tleirawl ti dawn ila, naupang lutuk tawh si lo, nula lam a kai tawh mah ang chu a rawn chhuak a, min rawn melh rum hle a. In in dawn pawn bengchheng lo khan in rawh u a rawn ti vil hlar a. A hmel te lah chu a rawn chhuahna room leh in nena inhmeh lo khawpin a tha vei hrep leh nghal a. TV bula lo thu nu ber chuan Mapuii thin hi kan customer hlun te an nih hi a han ti a. An ni tel lo pawh khan kan awm thei. Zu zuar lo hian kan nung thei a rawn ti vin thak mai a. A mood a fuh lo sa hle a nih ka ring. A nu lah chuan min zah ve ta che. He thil hi ti lo vila kha leh chen i lo puitlin theih nan leh lehkha i zir theihna tur kha kei hmeithai pitar chhungte pun tur pakhat mah nei lo. A pasal a inngahna neih chhunin zanlaia a fanu naupangte nena khawlaia khawsa tura a hnawhchhuah hian engtin nge ka tih theih ang? Aw vin deuh tak si chuan a han sawi a. A tawngkam vin tak phenah chuan a fanu a hmangaihna a hriat tel theih a. A mittui chuan a fanu chu a inngahna awm chhun a ni tih a lantir bawk a. An ngawi dun vang vang a, keini pawh kan titi kan thlak ta. Awm zel chu a nuam lo viau a, mahsela hmun dang pan a laklawh tawh si. Kan ti tlang ta law law a. Puii pawh chu zak deuh tih hriat tak hian a rawn chhuak a. Nu, tunah chuan hemi ti lo hian kan awm thei tawh ang, thiante zingah a hrehawm lutuk tih pah chuan a nu chu a rawn kuah a. Kei chuan Puii chu ka lo thlir vawng vawng a, a hmelthatna phenah chuan a rilru thatna leh thinlung thianghlimna te ka hmu tel a. A mittui luang te chuan a nu hmangaih zia a hrilhfiah bawk a ni. A bianga mittui luang te pawh chu a inhmeh hial in ka hria. Puii chu room ah chuan a lut leh a. A nu chuan phaiah ka dah ve a, a rawn haw atangin thla khat dawn lai chu a awm leh tawh. In rawn kal khat lutuk a, a han ti zui zat a. A ṭahna chuan a aw chu a ti khur deuh der der bawk a. Kei chuan. Fanu i nei hmeltha hle mai tiin ka chhang a. A chhuang hle a ni tih hriat tak chuan a nui ve sak a. Rei vak lovah chuan pa zahawm tak tak, eng emaw veng chhung thil tihpui nikhua vela hun serh awm hlek a, a thu pawl ni phak hmel thah Hun tawp khar nana i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin leia min ti rawh se tih lai pawh sawi ngun ve fe tawh nih hmel pui pui chu an rawn lut thut a. Ka pi, kan inhrilh ngun tawh, hmanni mi kha warning kan tih tawh kha an rawn ti thum deuh chur chur hlawm a. Ah, nia hei, eizawnna dang dap hmain ti hian ka neih sa ho tlem te ka ti ral zo law law a nih hi, min hrethiam hram teh u a han ti a. Vawi hnih kan hrethiam tawh che tiin an zinga tlangval la tha lai ve deuh mai chuan a chhang ve nghal zat a. Kei chuan zawi te hian, Thianpa, sawpa saw khita kan hmuh pa kha a ni lawm ni ka ti sap a. Aw ni e, police a nih saw tiin min chhang ve sap a. Ani chuan khitah khan enge a tih si, engati nge an check ve loh, an man ngam ve lo em ni ka han ti leh a. An hriat phak loh tawk vel tur chuan teuh lo an intlawn siak a ni ber. An pawisa leh an thil hlu thenkhat a bo nual a, an chhui sak a nih kha tiin min chhang a. Khatiang security changkang leh tha tak tak an hmang chung pawh khan maw tiin ka zawt leh a. I tawng ring lutuk tiin min khap a. Khatiang in ropui ni si, invenna tha tak nei chung si khan an thil ruksak an la ni tho chu a ni si a. Rilrua Sam number 27 chang khat Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtute chu an meng thlawn mai a ni tih te kha a rawn lang ve uar uar a. Room atang chuan Puii chu a rawn chhuak a, a ngawi reng a, a kun deuh lap bawk a. An zinga a hotu hmel ber chuan zanin hian inchhuah ngai ang, kan veng hi nangmahni avangin a thianghlim lo zo tawh a ti vin deuh chhar chhar a. Ka pi chuan ka eizawnna thlakna tur ka dap mek a, min hnawt chhuak ula khawi hmunah nge maw kan han awm chuang ang le a han ti a. A, naktuk ni chhuah hnua in lo la awm a nih chuan kan chet dan tur kan sawi lawk thei lo vang a nih phawt u tih pah chuan dimna tel hlek lo chuan an kawngkhar chu an khar ri thuai a. An kawmchhak pa hausa ruihhlo zuar ve tho chu an kal kan a. Kawmthlang hmeithai zu zuar erawh chu an ngam barh barh hle mai. Keini pawh kan hun tawn avang chuan kan hnual deuh rawih a, awmdan thiam a har khawp mai. Chutia kan han ngawih deuh vang vang hnu chuan ka pi Puii keimahin ka awm tho va, ka in a zau bawk nen in luah tur in hmuh hma chu rawn lut mai ula ka ti a, an tang viau na a, a tawpah chuan han tang vak turin an dinhmun a chhe thawkhat hle a ni tih an hre chiang a, hreh tak chung chuan motor vel te ngaihtuahin kan inzui chhuak ta a ni. Thianpa Aresa lah chu mi tanpui nuam ti mi hi a ni a, sum lamah a harsa lo bawk nen engkim a ngaihtuah tur thu te a sawi siam siam reng a. Keimah tak pawh chu Aresa chuan min thlamuan tel a ni. Kei, a hminga photographer ve mai, mi thla la kual a, lak tur neih that loh changa nghei ve zeuh zeuh ina chhungkaw dang han awmpui chu a ruk chuan ka huphurh a. Mahse, thianpa zarah chuan chung harsatna te chu chhem kian ang duak a ni leh ta. Tichuan, kan inzui haw kan inah bungrua te kan inrem fel hnu chuan ka thianpa pawh chuan min hawsan ve mai a. Puii chu a inthlahrun hmelin hrehawm a tih hmel hle mai a. Ka pi chu a chau deuh nge ni, mutna kan phah ah chuan a mu a, a muhil nghal siai siai a. A hma zawnga harsatna an tawh te chuan a ti buai ve lo ang mai hi a ni. Pui pawh chu a mu ve mai a, light off i duh chuan tiin light off na tur te chu ka hrilh a, ka mutsan ve ta a. Zanlai zun chhuah nei fo thin ka nih avangin a ngaite bawkin ka zun chhuak chuan min kai harh leh pek a. Chutia ka tho chu veranda ah chuan Puii chu ngawi reng hian a lo thu a, ka hmuh chuan ka han khuh deuh kharh a, a rawn hawi a, I la mun ange ka ti a, rang deuh hian, Nia, mutna ka thlak thut hian ka muhil thei lo thin a tiin min chhang a. Nia, keipawh ka ni thin alawm, kawm tur i duh te chuan min lo kai tho ta che ka ti a. I muhil thei bik nange? tiin min zawt let a. Thei e, in awm vang a nia, zan dang zawng aiin ka mu tui. Mahni chauhin ka awm rei tawh a, khua har thei lutuk a, tiin ka chhang a. Tun ang huna thawh hi chu ka tih than a nia. Zun chhuak hian min kai tho leh nge nge zel tih pahin bathroom ah chuan ka lut a. Ka zun zawh chuan a thutna bulah chuan thutthleng lahin ka thu ve a. A zahthlak hle mai a han ti ringawt a. Engah maw zahthlak ka zun chhuak chu maw ka ti a. Nuih sei pah chuan, Ni lo ve, kan nufa nun hi mawle. Tihian hmelhriat loh inah kan han lut ringawt mai chu ania, min hmusit ngawt ang. Tin, kan hmuhsit awm reng bawk a, a han ti zawm zat a. Hmusit lo ve, tu pawh harsatna tawk thei vek kan ni alawm. Heng kan harsatna tawhte hi intihchak nan kan hmang zawk tur a ni. Boxer ropui Muhammad Ali thusawi kha i hria em? Nangni chu mizir sang leh inchhiar zau in ni a, i hriat tho chu ka ring a ka han ti hmasa teh teh a. I over emai tih pah chuan a nui ve mai a, engtin nge a sawi a han ti a. Kei chuan rang deuh hian boxing ringah a ni emaw pawn lamah pawh ni se tluk hi a pawi reng reng lo, a pawi ber zawk chu thawh leh tawh lo hi a ni a tih kha. Mihring kan nih chuan harsatna kan tawkin kan tlu thin tur alawm. Mahse, kan tlukna atang chuan kan tho leh tur a ni. Tluk hi a pawi lo va, thaw leh tawh loh hi a pawi em em zawk a ni, ka ti a. Thiam ang tawk chuan ka fuih ve bawk a. Ni e, engtikah emaw chuan nun pangai kan nei ve thei mahna, zawi deuh sap hian a han ti a. Tirawh, i mu teh ang, i chau awm bawk si a, ka ti a. Ni e, i rawn tho ve a, ka lungngaih te pawh lak kian ang mai a ni, a ti a, kan nui dun a. Tichuan, mutna lam pan chuan kan phei ta a. Zingah chuan ka tihdan pangai bawkin dar sawm velah ka harh leh a, Puii chu eirawng bawlin a lo che mek a. Ka tho chu i mutui em? a lo ti var a, sana en pah chuan, E khai, ka mutui mah mah a nih dawn hi, khawiah ngei nu tiin ka zawt a. Bazar turin a chhuak a, chaw a ei hmasa a nih kha. Hei, chawhmeh a dai vek tawh sia, ka lum nawn leh a nih hi tiin min chhang a. A nih nang, i ei tawh em ni? ka ti a. Ai, ka lo nghak che tiin min chhang leh a. Engah nge maw min lo nghah duh le, lo ei tur che alawm. Vawiin chu dawrah lo kal ve la ka ti a. Nia tih tur a awm lo em mai, ka lo kal ve dawn nia a ti ve mai a. Ka va intihfai hnu chuan chaw kan ei sawk sawk a, kan insiam a, dawr lam pan chuan kan kal dun a. Ni dang ang lo takin hna eng eng emaw khawih tur ka ngah phian mai a, Puii pawh chu ka ngaihven hman meuh lo. Tlai lamah chuan kan awl ve ta deuh a, coffee te ka va lam sak a, tichuan kan titi melh melh a. Nangni ang lehkha thiam tan te chuan ka dawr a thawh te chu a ho viau mai thei a, i duh phawt chuan i lo thawk ve thei reng a nia tiin ka hrilh a. A ninawm, nangni ang lehkha thiam chuti khati ti vel kha sawi tel reng suh a zahthlak a nia a ti vin deuh hlar a. Ka nui mai a. Nakin deuhah chuan Rintei chu inkhai bawr deuh tak hian a rawn lut a. Oi, mawl lian ka chau lutuk tui min lo pe teh a rawn ti nghal zat a. I chhuak ve te lah hi i chau thei bik sia tih pahin tui in tur chu ka pe a. Hei tunge i nau tharem ni tih pah chuan Puii chu a lo en a. Ni lo ve, ka inah an rawn awm rih dawn a, an nufa in ka thiannu nih hi tiin ka chhang a, a melh rum hle a, vin deuh hlar hian a resa thusawi kha a dik tak tak a ni maw a ti a. Enge ni a sawi a tiin ka zawt let vat a. A, ka sawi peih lo a ti vin deuh hlak a. Aw, han sawi la ka ti leh hram a. Zu zuar fanu a ru haw a ti che a han ti sak a. RS-a'n chutiangin a ti dawn lo tih ka chiang a, mahse kan chanchin chu a hrilh a ni tih ka ring nghal a. Pui mitmeng chu a dul nghal raih a. Rintei lah chuan min melh pahin tiang em em hian i mit a hniam ang tih ka lo ring ngai lo a ti vin deuh hlar mai bawk si. Pui nuam lo ti lutuk hmel ka hmuh chuan keipawn nuam lo ka ti hle a. Chutiang a ni lo tih pah chuan Rintei ka chu ka huh sak a. Puii chu a mittui a lo hnam deuh tial tial a. Hei Pui engah mah ngai suh aw ka va ti a. A ni alawm, a sawi dik vek alawm a lo ti ve vat a. Rintei lah chuan Lalrinhlu mawl lian, mawl lian dik tak chu i lo nih hi. Then ang che, awmna tur an neih loh chuan ka lo zawnpui mai ang a ti leh hram a. Aw, ngawi tawh teh, i hah phei hi chuan i thinchhiat hi a zual a tih pah chuan ka mitmeng chuan ka va khap a. Rintei chuan vawiinah Siama leh nula pakhat ka hmu dun leh tawh, ka rilruana lutuk a ti zui leh zat a. Chuvang leka tiang a rawn thinrim lut hi a lo ni a, kei a thian tha bulah hi chuan a thinrimna te hi a thup ve ngai lo. Kei chuan ni danga ka tih thin ang bawkin ka hmangaih chu ka hmangaih avanga a rilru na ka hnem leh. Then tura ka tih lahin a then thei si lo. Khua tlai deuh viau tawh a, dawrtu kan nei vak tawh lo bawk nen i inkhar mai ang u ka ti a. Kan inkhar a, kan haw thla ho ta a. Rintei chuan Pui hnenah chuan ka tihpalh lutuk aw, ka thinrim lutuk ka insum thei lo va nih kha a ti a. Kei chuan rang fahran hian ni e a tihpalh liau liau va nih kha. Mahse Rintei pawh kan thusawi hma hian kan lei hi ven fimkhur tur a nia. Kan tawngkam pakhat hian mi pawi nasa tak a sawi thei tih hi hriat tur. Kan thusawi pakhat lek hian tuemaw thinlung hi na em emin a siam thei a ni. Mi rilru tihnat aia pawi hi a awm lo. An rilru na thawi dam leh tur chuan ka tihpalh tih te hi a tawk zo tawh lo va. Tawngkam pakhat lek avanga natna kha thumal sang tam tak pawn a tuam dam zo tawh thin lo. Chuvang chuan ka tartei pawh tar phun chiar ni tawh lo tur aw tiin fiamthu pah chuan ka hrilh a. Puii chuan ka haw hleinem a ho lutuk a lo ti ve vat bawk a. Puii te pawh thla khat dawn chu an rawn awm ve ta. A nu pawhin bazar ah chawhmeh leh eng ilo vel a zuar ve thin a. Puii pawh kan dawrah a thawk ve bawk. Aresa lahin eng eng emaw kan mamawh tur min rawn pe reng bawk a, a hma zawng aiin ka harsa lo mah mah zawk. Hun leh ni chuan nghah bik nei lo tih hriat takin a her liam ve bek bek a. Rintei ka hmangaihna lah chu liampui ve ta nge a ti der si lo, a zual deuh deuh si a. Zankhat chu Rintei rilru na a rawn tap lut a, Hlua ka then tawh mai dawn ka thei tawh lo va ni a rawn ti a. Mahse i hmangaih si a ka ti a. Ni e ka hmangaih alawm, mahse a password tak ngial pawh min hrilh duh lo. Games min khelh san reng bawk a insut faih faih pah chuan a ti a. Aw chutiang mai mai a nula pumpa han ṭah te chu nuih deuh pah hian ka ti a. Ni lo, a password min hrilh duh loh avangin a games khelh lai a phone ka chhuhsak a. Chuan ka biangah a theih pa tawpin vawi hnih min beng a, a han ti chu ka insum hman lo. Hmela chu tih pahin chhuah ka tum a, kawngka ka thleng vel chiah tih chuan Puii chuan min lo dang a. U Hlu, kal suh, i thinrim em mai tiin min lo khap a. Rintei pawh chuan min dang a, kawngka a kalh nghal a. Nia, va kal duh suh, an rui bawk si a, ka ti palh a ni, lo hrilh loh tawp tur che ka nia a ti zuih zat a. Min hrilh lovin tu ngei hrilh ang ka ti vin tuar a, Rintei pawh chu a inthiam lo letling zawk a. Ni dangah kut a thlak ngai che em ka ti a, Thlak lo ve, a vawi khatna a ni a ti a. Ka awi lo, chutiang vang mai mai a kut a thlak che nih chuan vawi khatna a ni lovang ka ti ve bawk a. Anin duh duh a kut a thlak mai mai tur i ni lo. Khawvela ka hmeichhe ka han ti hman chiah a, Puii chuan min lo melh a, Rintei pawh chuan mak tih hmel deuhin min lo en a. Chutiang em em a ka thinrim chu an la hmu ngai lo va ni. Kei chu inngaihtuah harh nghal vatin ka hmeichhe thian tha ber i ni ka han ti zuih zat a, ka inpuang hman lo hram a ni. Tichuan, nitin mahni hnathawkin mahni theuh chu kan tul ve thin hle a, Puii nu pawh a chau ve thin hle. Puii pawh chu dawr lama a hah ve thin tehlul nen, mahse tlai kan han bang a, a nu rawn haw hi chuan chhun lama hnathawk ve lo ang mai hian a awm a, A nu chu Malisin a ke te a hmehsak thin a, a duat thin hle mai a. Puite ang hmeichhia hi chu tu mipa tan pawh an tha ang. Ka ngaisangin kei tak pawh hian ka zah ru hle a. Zankhat chu kan veng Local Council President leh yma President an lo lut hlawl mai a. Pui tan chuan yma te hi Samari mi tha lo ang mai an ni. An hlauhawm ru tlat. Thil sual an tih vang lam ni lovin an hun kal tawh avangin a nel thei lo va ni. Kei chuan, E khai, Pu Ruata leh Pu Sanga chu enge ni ta? In rawn luh ve khi a, a va pawimawh awm ve tiin ka lo chhawn vat a. Pui, thutna kha lo pe teh ka ti a, chair chu la in an rawn thu hnai a, kan ti ti a. Pui chuan thingpui lo lumin thingpui hang chu a rawn pe vat a. Pui mitmengah chuan hmana an in a, yma duty ho an rawn luh zana a hlauthawng hmel kha ka hmu thei. Pu Ruata chuan, A, hei, mi titi atangin thil kan lo hria a, tawng mawi lo ni lo sela, Puite nufa hi an vengin an hnawt chhuak a ni awm a, a han ti a, a aw a thian kharh kharh a. Pui pawh chuan room atangin uluk takin a lo ngaithla a. Kei chuan, Nia, Mahse, hetian awm ringawt hi chuan an hnawk chuang lo va, tin, ruihhlo pakhat mah an khawih tawh lo bawk a. Anni hi chuan chhuah indang luah pawh an tum reng a, keimah zawk hian ka nu ang tak tak leh nau anga ka en tawh avangin chhuah ka phal lo tlat zawk thin a, ka han ti nghal zung zung a. A, min han sawi zawh tir phawt la, an ti a. Ni e, han sawi zo la, ka ti ve vat a. Puite nufa chunga an rorel dan a zirin ka insum lo viau vang ka ti rilru a. Pu Ruata bawk chuan, Chutia chhungkhat ang chiah a in lo awm tawh phei chuan a harsa viau vang a, mahse hei kan lo rel angin Puite nufa hi kan veng hi a mawngin hmun awl te a la zau bawk a, in hmun pe ve ila, tin an eizawnna an bul tanna turin dawr te siam sak ila tiin kan rel a a han ti chu Balloon hampuar kan han phelh ang suai hi ni maiin ka inhria. Ka inhmuam upna leh ka lo inseh ruh lawk te chu a thlawn hle mai. Ka lawm lutuk chu ka hnuk a ulh lek lek nia. Puii chu room atang chuan a rawn chhuak vat a, min rawn kuah ringawt a, a zak tih hriat tak hian a biang te chu a sen ap ap a. E khai pu ruat kan va lawm ve le. Keini hi chuan yma te VDP tih ang reng te hi kan ngaisang tawh lo khawp a. Kan yma member tam zawk te pawh hian tlawmngaihna te hi an chapopui ni hian ka hre thin a. Tlawmngaihna te hi chapopui chi a ni lo, tlawmngaih chhuah tih mai chi a ni kan lo ti thin a. Kan lo hmu dik lovin kan lo dem nasa thin hle asin. Kan ngaihdan min thlak tir hle mai ka ti a. Pu Sanga chuan a ni ngawt tak asin. Thil tha tih te hi inchhuan nan leh chapo nana hman chuan thil tha a ni lo. Ni e, kawng tam takah chuan kan kal dik tawk lo vang. Mahse, veng chhung atanga inhnawh chhuah ngawt te hi a tha ber kher lo va. Zu te pawh ni se kan vengah pawh khawih kan phal lo ngei e. Mahse, in an awm tho kan hria. Mahse, zawr erawh theih tawp chuan kan han phal lo ve a, tiin a sawi siam siam a. Chutia kan titi mek lai chuan ka pi chu a rawn lut a, engkim kan hrilh a, a mittui chu dan rual lovin a biangah chuan a luang a. A hnathawh nasat avang leh a rilru hah avang tea a vun duk leh chuar tawh tak hmel phenah chuan hlimna ka hmu a ni. Ka pi hmelah hian hetiang hlim hmel hi ka la hmu ngai lo. Ka pi chuan mittui luang zawih zawihin Pathian chu a tlai ngai lo a ti nia mawle. Peter kum 70 mi velin kha chen khawvelah hrehawm a tuar a, a lei dam chhung hun a chhiar liam tep tawh tiin hlimna vawikhat a tawng ve a. Van lam daka ban phar meuhin Pathian chu a tlai ve ngai lo va ti a mak a ni. Pathian thu a sawi ngai ka hre lo va, mahse Pathian a rin zia chu ka hmu thin. Zan in hian a rin Pathian dik zia chu ka pute kaltlang hian a hmu a, lawm avangin a mittui a dang zo meuh lo va ni. Tichuan kan ti tih zel a, in te pawh chu kan veng yma ten an khawihsak vek tur thu an sawi a. Tin, dawr bungrua te pawh a bul tanna chu kan tumsak vek dawn cheu a ni an han ti leh a, zan in chu kan hlim tlang a ni. Ka lo dem thin Paul chu ka fak tawp thei tawh lo. Pu Sanga chuan nichina kan sawi lai bawk kha, ni e, yma te Kohhran mite pawh kan dik lo thei e, Mahse, pawn atanga kan dik loh thu rawn hre em em tute pawh hi an dik bik chuang lo va nia, siam that an tum si loh chuan. Tichuan, zan a rei dawn tawh bawk a, inbe chhunzawm zel tura intiam chungin kan inthlah ta a ni. Keini chhung chu kan mu mai thei lo, kan hlim a ni. Puii chuan, E, URS-a kan hrilh ve lo, a ti a. Ni dawn tak tih pah chuan phone kan chuh a, biak hmasak kan inchuh a. Pui phone va la tur chu ka kuah a, kuah ngheh ka tumna lamah chuan a awm bawr. A mawi tawk chauh a lian leh a it awm tawk lek a kawh lah mai chu nghet takin ka ṭham chawt mai a. Chu veleh Pui tal pawh chu a tawp hmak a, kei lahin ka kut rang lutukin ka la thla a, ka han khuh ringawt a. Va hrilh hmasa rawh, i hrilh zawhah ka hrilh ve mai ang ka ti ringawt a. Pui chu a nui sen sen a, Ka hrilh tawh te chuan hrilh ve kher a ngai hleinem a han ti a, ka lai tawh lutuk a ni. Ni e, ni dawn tak tih pah chuan za lo deuh hian ka nui a, a resa chu a hrilh a. A ni lah a phur lutuk, lawmna chawi khawm thlengin a rawn rawt leh nghal zawt zawt a. Kan lo nui nasa hlawm hle. Ka pi chuan, Ka chau emai, ka va mu hahdam ange a ti a. Chutia kan inchhaih nui ar ar chu kei chuan i ngaihawm dawn hle mai ka ti a, nia nang deuh. Mahse chutiangin kan peih fel mai nang a ti a. Thla hnih hnuah te chuan in luah thei tawh mai ang. Veng pumin kan pui dawn cheu lawm ka ti a. U Hlu a lawmawm rualin a zahthlak tiraw? Zahthlak lo ve, dinhmun a tleu laklawh tawh chuan engkim hi a harsa vek tawh thin a, chu chu tu pawn kan hrethiam alawm. Chutiangin za la suh tiin ka hnem a. Mahse, U Hlu, i unau ang chauhin maw min en? a ti a. Maw ka lo ti hla a. Zah hmel tak hian kei chuan ka unaupa ang chauh chuan ka en lo che a ti a. A sawi awmzia chu ka hre lo hle a. Kan chhuah hunah ka hrilhfiah dawn che nia a ti a. Mut kan tum mek lai chuan ka phone a rawn nghawr dar dar a. Rintei phone call a lo ni a, Puii avangin Rintei biak ka theihnghilh hial mawle. Be lovin ka awm thei lo thin kha a ni a. Rintei chuan, Mawllian, zan inah i message leh i phone call pakhat mah a la awm lo tih i hria em? a rawn ti pung pung a. Ka tihpalh lutuk tiin Puii te chanchin chu ka hrilh a. E, an chhuak thei tawh dawn tihna ni maw ka van lawm tak a ti a. Kei chu ka lungngai asin tiin ka lo chhang a. Ani chuan, A, anni chanchin sawi rih lo teh ang. Kan inhnial leh dawn, thil pawimawh tawk i lawm deuhna tur hrilh duh che ka nei, a ti a. Enge sawi la tiin ka zawt vat a, thil min tiam phawt la, a ti leh a. Umm, enge ka tiam ang che tiin ka zawt leh a. Nikhat chhung chu a thlawnin nalh tawk tawkin thla min laksak tur thu leh nikhat tal i dawr i khar tur thu, a ti a. Aw, chutiang mai mai, i tan te chuan enge ka thei lo vang, sawi vat teh ka ti a. Ani, i intiam maw? a ti leh a. Umm, intiam e ka ti ve leh vat a. Ani chuan thla leh khi October a ni tiraw a ti leh te te a. Umm, ni e, sawi vat rawh ka ti leh a. Thla leh ni 20 khian U Siama nen kan innei dawn a, chuan palai an lo kal tawh a, A ni, engkim kan ruat fel vek tawh. Chuan kan inneih thla min laksak ang a thlawnin a han ti zuih zat a. Ka bengah chuan thil hrang hrang ri muai muai ang hian ka hria a, ka lu te chu a hei mup mup a, ka tha a zawi vek a. Puii chuan min lo dawm a. Rintei chuan i hlim ve ngawt lo maw a han ti leh a. Ni e, ka hlim lutuk. Siammawla leh Tarhawti in innei ve tak tak dawn ta nia ka ti a. Nia, ka hmangaih che, bye, midang pawh ka la hrilh lo, ka hrilh hmasa ber che, i intiamna kha aw a ti a, phone chu a dah nghal hmak a. Puite thil tawn avanga ka hlimna zawng zawng te chu lungngaihna chhum zing chuan min tuamin min nuai bo sak leh ta a ni. Ka hmangaih ber leh hmangaih hmasa berin a pasal neihna tura thlalak sak tura min sawm chu thinlung hi fei hmawr zum taka chhuntlang ang mai hi a ni a, a nat em avangin a na lai ber pawh a hriat theih loh hial. Ni e, min vit mai a ni lova, min vihna hnu hmaah te chuan chil min chhak khum ni berin ka hria a, ka ngaihtuahna te chuan kil tin kil tang a hrut a. Engkim mai chu Rintei nena kan sul hnu hlir a ni si. Rintei hi ka ta tur ang chuan ka dah ngai lo na a, dam chhung atana midang min han neihsan tawh tur chu min deh dan a dangin awm dan ka thiam lo va ni. Puii chuan, U Hlu i tha em, eng thil nge thleng a rawn ti a, ka insum hram hram a. A, eng ni lo ve, ka lu a hei deuh alawm mawle, hawh mu tawh teh ang ka ti a. Tichuan, khawharna leh lunglenna lai khum bel tur chuan ka pindan thim riai lam chu ka pan phei leh ta a ni. August thlan in awm chu ral lo se ka ti a, mahse khuanu chauh lo chuan hun leh thla te chelh din theihna kan nei si lo. Keini a siam ve mai te hi chuan duhthusam bak hi tih theih kan nei tlem em a. Ni e, tih theih ka nei lo. Hun a liam a, ni tin ni thar a rawn her chhuak zel a, kei pawh ni tharah chuan kaihthawh ve zel ka ni. Mahse, thi si lo, dam si lo hian ka awm a, thihna chu ka cho hauh lo va. Mahse, mithi ten an pan thin, an sawi pial ral kai chu ka chak a ni. Tah chuan Rintei zunzam a inzam ve dawn si lo va. Pial ralah tal indi ve ang aw tiin Rintei hlimthla te chu ka bia a. A tawi zawngin sawi ila August thla a her liam a, Khuangchawi thla hlimawm em em thin kha kan thleng ve leh ta. Leng zawngte hlimna ber Khuangchawi thla hi pi leh pu vanglai pawn sawi nuam an ti. an lo ti thin a nih kha. Kei chuan he thla hi thleng lo tawp se ka ti a, mahse a thleng miau mai si a. Rintei chuan an inneih thil vel buaipui tur chuan kei chu min rawn ring chawt a, ka buai ve hle a. Hlim lo hmel tih lan ka hreh a, a dera hlim hmel chhuah lah ka thiam der si lo. A derin ka nui a, siamtu hnenah ka vui a. Min chiktu tan chuan ka nui leh hlim hmel chu a der nun chu awlsam taka man chhuah theih a ni. Pui chuan min hrethiamin min hre chiang tawh hle a, zankhat chu khuangchawi thla arkai den zan a ni a. Chhawrthlapui chuan kan veranda chu a rawn en pawh raih a. Ka tih dan thin pangaiin mut hma a ka in thin zu chu ka la chhuak a, zai ngaithla chungin ka lem leh khalh thin. Lalhung chhungi hlasak Zirsang zela hnamte phuah a rem lulh lo tih kha ka ngaithla a. Anni hi chu an zaithiam bakah an hlate hi a takin a ril bik riau va, engkim mai hi khuarel mawina nen hian an pawt khawm thiam a, lunglenna hi an chawk thovin an hnem bik thin. Rual duh zingah hlimchang awmin Sen nau iang nui thin mah ila, i ngaihpuan ang ban theih si loh. Mahten lunglen ka tuar leh thin. Mittui ka dang zo meuh lo va ni e. Pui Thang harh chu a rawn phei a, U Hlu engkim hi ka hrethiam vek asin. Rintei hi i hmangaih a ni tiraw tiin min zawt a. Kei chuan nui suk pahin engtin ngei lo hriat a ka ti a. Mi a ni leng lo tan chuan hai theih a ni hleinem a ti ve mai a. Mahse Rintei ber hian a hre si lo va ka ti a. Ni lo, a hria, a hre khawp ang. Mahse a hre duh lo der a ni. Theihnghilh tum la, hma lam pan tum ve rawh. Khawvelah hian mi thenkhat hi chu kan ta ni lo tur tawntir kan ni ve thin alawm. Chu avang chuan kan khawvel hi a tawpin a chhe vek ta tihna a ni lo va nia tiin min hnem ve mawlh mawlh a. A nih nangin chutiang chu i nei ve em ka ti a. Rang fahran hian umm nei ve e, ani chuan a unaunu ang chauhin min ngai a, keiin ka hmangaih si. Chu ka hmangaih chu a hmangaih avangin a rukin zan tin a tap thin a ti a, ka nui leh sak a. A ni maw? I hmangaih chu a hmangaih avanga a mittui tla fo te chu i thik lo vem ni? I kalsan phah lo vem ni? ka han ti leh a. Pui chuan, Ni e, ka thik thin alawm. Mahse, kan hmangaih te mittui hi chuan an lamah min hnuk hnai zawk zel si a nih hi, a ti leh a. Pui chu thla eng hnuaiah chuan zan dang zawng aiin a lang duhawmin ka hria. Kei min han hnem siam siam te chu a zahawmin a rilru thatna te chuan min hneh thar hle a. A hmui pawisawi ngai lo leh thianghlim duhawm em em ah chuan kei a hmui bawlhhlawh hi tih thianghlim ka duh tlat a ni. Ka kuh a, ka fawp a, a chang lo, min lo en a, beiseina siam tawk chauhin min melh a, kei chuan duhthawh takin ka fawp zuih vawng vawng a. Vanzawlah chuan chhumte chu an tawlh delh delh a, thlalah chuan a mawi theih tawp chhuahin a eng min hlui reng bawk a. Zai ngaihthlak pah chuan kan titi dun reng a, zan a rei viau ta tihah chuan mut zai kan rel ve ta a ni. Ka hreh leh huphurh em em pakhat chu kan thleng dawn ta, Puite nufa in min chhuahsan tawh dawn. An awmna in tur chu veng chhung zawng zawng deuh thawiin an pui bawk a, an zo chak hle a. Luah fel theih chiah peih chu a la ni lo na a, Puii chuan chhuah a duh tlat a, enge chhan pawh ka hre lo. Dang duh viau mah ila a tum lui tlat si a, inthlahna te siamin min mang tha ve leh ta a ni. Kan veng chhung mipuite chuan mi tanpui chu nuam hi an tih hmel khawp a. A vawi khatna atan he veng chhunga ka awm ve hi ka inchhuang a, Mizo nih hi nuam ka ti a ni. Tlawmngaihna te hi phut let nei miah lova tih a nih chuan a mawi em em a, tawngkam a sawifiah thiam chi pawh a ni lo. Tin, Puite dawr pawh an luahna a rei ve tawh a, veng chhung atanga hnawhchhuah ngawt ai chuan an nunah thil tam tak a sawi zawk hian ka ring khawp a. Ka nuna mi pawimawh tak lo ni ta, ka unaunu leh ka nu thar te chuan min chhuahsan ta. Chuan a kar leh lawk hian ka hmangaih berin pasal min neihsan dawn bawk. He thlalung ngaihthlak tak hi ral thuai se ka ti ngawt mai. Ka tan chuan zan tin mai chu zan lungngaihthlak a ni a, Zion pindan ni lo keimah pindan atang hian zan lungngaihthlak hi ka hmang zan tin a ni. Ni te a her liam zel a, October ni 20 chu a her chhuak dawn ta. Naktuk mai a ni. Rintei phur lutuk chuan min rawn be reng a, ka thulh mawlh kha hlau a. Ka hmangaih hnena ka intiamna hnuhnung ber tur hi engtiang pawn harsa dawn se ka ti hlawhtling ang a, khawvel inneih thlalak a zawnga mawi ber turin ka laksak dawn a ni tiin rilru ka siam a. A rawn her chhuak ta. Dari mawi lo leh ngaihnawm lo zet chu ka beng bula khawn ri kang mai hian a rawn ri keng keng a. Chu dar chuan Rintei ka thlah ni tur min rawn hrilh a ni. Biakin lam chu kan pan a, RS-a chuan min hrethiam hle a, min awmpui deuh chawt a. Mahse kei chuan tihlan ka duh lo. Ka tih tur te chu tha deuha hlen ka duh a ni. An inneih thla te chu ka la chhuai chhuai reng a, camera phenah chuan ka nun tak tak chu a biru a, luang chhuak lo mittui chu chhungrilah a dir char char a, ka mit chu a sen rum mai. Rintei pawh vawiin chu a hmeltha in a duhawm zual hle a, Vantirhkoh hi ka la hmu lo na a, Rintei tluk lo tu hi an awm tam viau in ka ring. Siama pawh chu a hlim hmel hle. Aresa chuan, Thianpa, kan lem sek anga kan hnek dawn em ni? a han ti a. Ka nui suk a, chakawm khawp mai ka han ti thla ve rawk a. Tichuan, inneih hlimawm tak ka tana inneih ninawm em em si chu kan hmang zo ta. Kan inah chuan Aresa nen kan awm dun a, hlimte ni len chuan lawm zel ta nge tih te chu a der mai mai a lo ni. Ka thei lo, hlim se ka duh, mahse keimah avangin hlim se. Midang daih kianga hlim taka awm tur chu lawmpui har ka ti a ni. Nakinah chuan Puii a lo kal a, URS a tha em? a rawn ti a. Tha lo, hei a tuar thiam lo khawp mai, a ti a. Kei chuan, Puii engvangin nge i lo kal ve loh ka lo ti vat a. I lungngai hmel ka hmu thei lo mai ni lovin kha nu kha ka hmu peih lo Rintei kha a ti sak a. Tunlai chu i dawr pawh i ngaihthah tlat naktuk atang chuan ka nun kan dawr te saw nghak tawh dawn a. Dawrah ka rawn thawk leh tawh ang. URS, nang pawh i dam maw? Tunlai chu ka buai lutuk a, a ti a. RS-a chuan, Ka chhungte saw ka ning tih lovah chuan ka tha e, a ti a. Puii chuan, I pa te chu fel ka tih tehlul nen hmanni pawh khan min rawn tlawh a, tiin a chhang ve vat a. RS-a chuan, Hah, a nih chu, pawn lamah chuan a ngel thawmhnaw hain an chhuak a. Inchhungkhura erawh ramhuai te chi hi a ni ringawt. Harsatna pawh thlen ngam lo khawpa pa zahawm a nih saw. Pawn lama nel awm taka nui huah huah, inchhungkhura inhmuam up leh tlat si a tih lai chuan a insawi thinrim dawn tak ngial a ka hriat avangin kei chuan, A, i pa te chu kohhranah pawh an tangkaipui a, a thusawi te pawh tha an tih thin khawp hi ka lo ti vat a. A ni lah zep a nei tawh si lo, sual tinreng bul zu tih chu a sermon dup dup a. Timothea thawnkhatna bungruk chang sawm, tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni si a, chu chu thenkhat ten an awt a, an rinna chu an kal bo san a. Anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a tih te chu chhiar pawh a chhiar peih lo. A ni, ei ru thin sawn, kei zu rui hi min zilh thei a ni bik lo, a ti vin deuh chhar a. A, zui ngaisual lo lutuk pawh hi a dik bik lo, rui lo la, buaina thleng fo lovang, a tha bik lo va ni mai, ka ti a. An chhungkaw chungchang hi ka sawipui duh ngai lo va, Puii chu ka va melh zeuh va, an inthar chungchang te chu a sawi a, titi chu kan thlak thei hram a. Kei min hnem tura rawn kal an nih angin a khat tawkin min hnem reng bawk a, khawhar lutuk lo chuan zan chu ka hmang ral ve thei hram a ni. An inneih thlalak te chu ka buaipui a, an nupa chuan an rawn lam a, mawi pawh an ti dun hle a, ka uluk bawk a, an panga tar an chak tawh thu te an sawi a. Tih tur an la nei avangin an hmanhmawh deuh a, an chhuak leh vat a, ka thlir zui vawng vawng a. Puii chuan, Kha, i awm dan a dik lo leh tawh a rawn ti a, ka nui liam ve mai a. Hun leh ni te a her liam zel a, Puii nen chuan unau mai ang chuan kan in en tawh lo. Kei pawn ka duh ve deuh tawh a ni. Mahse thinlungah Rintei a la lian zawk tlat bawk si. Rintei nen erawh kan inhmu ngai ta lo. Anni chu an hlim a ni ang. An inneih atang pawhin kum khat leh tlem a ni tawh. Zan khat Puii nen kan haw dun chu kei chuan Puii ka duh che tih hriat rawh ka ti a. Umm hria e, kei pawn ka duh che a, ka hmangaih che alawm. Mahse ka hmangaih che min la ti ve miah lo va a ti a. A, ka hmangaih che em ka hre lo va ni ka ti a. A nih tak chu a ti a, a kal tau deuh ngheng ngheng a. Puii lo ding teh ka ti a, a banah chuan ka chelh a. Min nei duh em? Innei tawh mai ila tiin ka zawt a. Min hmangaih si lo va tiin min chhang a. Mahse ka duh che a, nang lo duh dang ka nei chuang hleinem tiin ka chhang a. I nei alawm a lo ti ve vat a. Ni e, mahse ani chu engti kawng mahin ka nei thei chuang hleinem. Min nei duh loh chuan i thu alawm ka zawt mai che nia ka ti a. Puii chuan u hlu nei duh e, min hmangaih ve hun ka nghak a, engtikah emaw chuan min la hmangaih ve em em ang tiraw a ti a, kan inkai a. An inthleng ka thlah a, ka pi chuan eirawng a lo bawl sat sat a. Ka pi dawr i khar tawh elo ka ti a, aw khar tawh a nih hi in rei thei si a nui huah huah pah hian a ti a. Ka pi thil ka zawt duh che a ka han ti a. Enge ni ta a lo ti vat a. Eng lo va nia Puii hi nupui atan ka duh a ni. Ka nu leh pa te pawh ka rawn tawh a, mahse an hnathawhna atanga rawn haw thei an ni si lo va. Midang tirh tur ka hre bawk si lo va, keimah hi palaiah ka rawn tang tawp mai a ni ka ti a. Puii chu a biang a lo sen leh ap ap tawh. A lai hmel chu duhawm tak a ni. A, Puii ngaihdan te pawh a ni ang chu, kan harsatna ata min khai chhuak tu i ni a, a chhuh pawn min chhuh ni la kei te chuan ka dang ngam nang che a han ti sap a. A ruk tak chuan ka lawm hle a. Puii chuan, Nu, ka nei peih mai mai lo, a tho tlai thei si, a phun chiar si, a tar hun tur te ngaihtuah la, tiin a chhang a. Puii hmui chu ka lo huh sak vat a, kan nui ho dar dar a. Aresa chu thil awmzia kan hrilh a, a phur leh khawp a. A tir atang khan i duh tih hi ka hre lawk sa a lo ti leh pek a. Kan nam nilenga hi a lo rui leh pek tawh chu niin Puii nen kan in en a, phone kan off nghal. Hrilh hun a la ni rih lo, a ti ti a tawp leh thei lo palang tih kan hlau a ni. Inneih ni tur te chu kan sawi fel a, tun thla thlasik vawh tak tak hma November thla chhung ngei hian ni se kan ti a, kan nui ho leh dar dar a. Tichuan, inneihte chu senso tlem thei ang berin Puii chuan a duh thu te a sawi a. Biakina inneih tawp a, a hnu leh lawmna awm vak lo se a ti a. A ni tur te chu kan ruat a. Tichuan, kei pawh hlim tak chuan ka haw a. Kan hlim dunin hun rei tak inhmangaih tawh ang maiin kan innelin kan inpawh a. Mahse, a harsa ber lai chu Rintei ka theihnghilh thei thin lo lai hi a ni. Puii chuan engkimah min hrethiamin min dawh hram hram a, ka inthiam lo thin. Engvangin nge Puii hi ka hmangaih che ka ti ve mai thei loh thin le? Ni te a her liam zel a, kan inneih dawn kar pawh kan thleng ve leh ta. Thlasik rawn her chhuak tur ni eng chu a mawi em em a, thinlungin Bethlehem lam a hawi tan tawh. Dai velah tlangsam leh Japan hlo an lo buk laih a, Christmas par kan tih mai thin te pawh a par vul sen leh chuk tawh a, chu hun chu Puii nena nupa kan nih hun tur atana kan duhthusam a ni. Kan thawmhnaw tur te en chuan kan buai ve hle a, thil dang a duh ho tak loh tehlul nen Mokawr erawh chu a duh uluk thung hle a, vawikhat atan chauh pasal ka nei dawn a, ka thawmhnaw chu ka phak tawk a nalh thei ang ber a ni tur a ni a ti ve tlat a. Chutia inneihna tur chungchang vela kan buai ve map map lai chuan zan khat chu ka phone a rawn nghawr leh dar dar a, Peter tei a ni. Chhan huphurh deuh si, chhang chak tak si chuan ka awm a, mahse rei ka nghak thei lo, ka chhang ta nge nge. Mawllian, enge i reh hmak a, i thianah pawh min ngai tawh lo vem ni? a rawn ti a. Kei chuan, Ngai e, ka thian tha tak i ni alawm, ka ti a. I tawngkamin i sawi ve mai mai a nih kha, min lo hmu teh hmana zana kan chawlhna thinah khan a ti a, hmanhmawh takin ka tlan chhuak a. Ka va thlen chuan a lo awm tawh, i va dang tawh ve a lo ti vat a, nang pawh i nutling tawh hle mai ka ti a. Ka ngai thei lutuk che, min ngai ve awm si lova a han ti teh teh a. Ni lo ve, ka ngai thei lutuk che, mahse ka tan a lo biak reng che a mawi tawh lo va, enge kan veng lamah te i lo ti a tiin ka zawt a. A, sawi tawp ila kan inthen tawh alawm, a tlangval rilru a paih thei lo va, i thu kha lo zawm ila lo neih loh tawp tur a nia a ti zuih zat a. Nang, nupui neih te i rilruk tawh em? a ti a. Engin nge min mawlh pawh ka hre lo. Rintei bulah hi chuan ka buai zo vek hi a ni ber. Nupui neih te chu ka la ngaihtuah lo ka han ti thla rawk a. Rintei chuan, Nang te hi lo thlang zawk che ila a tha tur a ti sap a. Kei chuan, Ni e, Rinte kum sawm chuang ka hmangaih ber i ni tawh a. Ka hmangaih hmasa ber i ni bawk. Mahse, nang chuan tiang lam zawngin min ngaihtuah ve thei si lova ka han ti a. I sawi ngai hleinem, engtin nge ka hriat anga? tiin min zawt let a. Kei chuan rang fe hian ka awm dan leh ka tawngkam atang te khan i hriatthiam ve mai ka ring asin ka ti a. Anih tunah tiang zawng chuan ngaihtuah ve ta ila min pawm thei angem? Hnuai lam melh pah chuan a ti zawi deuh sap a. Kei chuan ka lo inngaihtuah dawn nia, thil hi a buai nuai tawh a ni mai, hawh i haw phawt teh ang ka ti a, kan haw dun a. Kalkawngah chuan mokawr ha a pui hlim hmel kha ka mitthla a, kar leh mai kan inneih a ni tawh si. Ka hringnunah Rintei a rawn let leh a, engtin nge ka tih ang? Engtikah emaw tia ka lo beisei thin kha vawiin hi a ni. Mahse, ka lo laklawh zo ta a nih hi. Ngatinge nupui ka neih tur thu kha ka sawi mai loh. Rintei kut ka vuan a, mitthla ah pui nui hmel a lo lang a, mokawr ha a hlim taka a nui hmel kha. In ka thleng a, chhin khat pawh ka chhing thei lo. Zep reng theih a ni dawn lo va. Pui pawh chuan a tukah chuan a hre ve ta ngei mai. Min rawn be nghal thuai a, inhmuh a duh thu min hrilh a. November tlai ni tla tur chu a mawiin a boruak lah chu cham hlen chak awm khawp hian a nuam a. Mahse, he hun duhawm takah hian ka hringnun lah chu a buai nuaih mai si a. Ka hmangaihin min hmangaih let ve tawh a, lehlamah min hmangaihtu ka nupui hual Puii a lo awm bawk si. Puii nen chuan kan inhmu a, U Hlu, zep i nei tiraw? a ti a. Nei lo ve tiin ka chhang mai a. Tun thleng pawn min la bum dawn em ni? Bum a tihna tlak thinlung ka neih loh hi. Chuvang chuan dawt hmanga min tihhlim tum ai chuan i thudik hmawr zum leh hriam tak chuan min chhun tlang law law la, ka hliam pawh tuam dam dan a awm mahna a ti a. Pui ka tih palh a ni, i nat hi ka phal lo va, chutih rual chuan ka hmangaih em em bawk si ka han ti zuai raih a. Pui chu a nui sei a, a nui mawi tak phenah chuan lungngaihna a inthup a, ka hmu a ni. Ni e, ka hmu chiang lutuk, mahse ka hriat loh der a ngai. Pui chuan, Kal rawh, kha chen i nghak tawh a, i nghak chhuak tawh a nih hi, a ti sap a. Pui chu ka en a, mak ka ti a, chutianga a sawi mai chu. Ka thu hriat chu ka hriat chak tak ni mah se, engatinge ka hlim theih si loh. Ka kal dawn a nia, i hlim hi ka duh ber a, Keipawn Rintei nena hlim taka inawm ka duh alawm. Ka sawi tawh kha, khawvelah hian kan ta lo tur tawn tir kan ni thin ka tih kha. Kei chuan ka hrethiam vek a nia. Kal rawh, tuna i kal loh chuan i kal ka phal tawh miah lovang a ti zui zat a. A nih i tha ang maw ka ti let ve leh a. Ka tha lo ngai em ni tiin min chhang a. Pui rilru thianghlim zia te ka han hriat chian chuan ka lo phu loh zia ka hre chiang tulh tulh a. Mahse he rilru no leh thianghlim tak hi kei ve tehlul a tihnat saktu ka ni tur hi ka inthiam lo va ni. Mahse Rintei zun chuan min bual a tlat tawh a, Pui chu ka kalsan ta a ni. Vawikhat pawh ka hawi let tawh lo. Rintei pawh chu ka va be mai lo va. A tukah chuan Rintei chuan min rawn bia a. Hlu, chhanna chu min pe dawn lo vem ni? a han ti a. Kei chuan, Chhanna chu i hre reng alawm, ka lo ti ve vat a. Mahse, i va hlim hmel si loh ve, a ti a. Ka hlim alawm, ka buai deuh va, phone ka dah a nia, ka ti a, zu ah bawk ka chuan leh ta. Puii chuan min rawn be tawh lo va, ka pi pawh a reh hmak. Inneih kan sawi zana kan hlim ho zia te mitthla ah a lo lang a, ka tenawm tak zet a ni. Aresa chuan min rawn phone a, Ka thian, Puii chunga i thil tih hi a tenawm tak zet a ni. Ka hmelma chungah pawh thleng lo se ka ti. Ka pa ai pawn ka ngei che a, tunah tak phei chuan ka be peih lo che. Mahse, ka thian i nihna angin ka biak ngei ngai bawk si. Rintei hian a hmangaih ngai lo che, tunah pawh a hmangaih chuang lo che. Midang ta i ni tawh tur hi a ngai ngam lo mai a ni, a ti a. Kei chuan eng nge sawi awmzia ka ti a. Aresa chuan, Ka sawi chhuah duh ngai loh, ka sawi chhuah a hun ta niin ka hria. Kha, Puite ina kan kal zan kha, i ina kan hruai haw zan kha i la hria em? Ka rilru na leh thinrim kha Rintei te ina kal tum ka ni a. Kawngka zawn ka va thlen khan Siama nen an lo inhnial rap rap a. Siama chuan Rintei hnenah, Hlua sawn a hmangaih che, a awm dan atang sawn ka hre vek a ti a. Let mai ka tum a, Rintei chhan dan ka hriat chak avangin ka kal hnai a. Rintei chuan, Ni e, ka hria lawm, mahse, ka hmangaih ve hleinem. Ka thian pakhat ve mai a nih saw, a rilru ang saw engtikah mah ka pu ve dawn lo, tisawn a reh ve mai ang, a ti a. Va luh chila han hnek pawp mai kha ka duh a. Mahse, ka insum hram hram a, nangmah ka rawn pan ta zawk che nih kha, a ti a. Ka mit sulh hian ka hria. Mahse, Rintei chu ka haw thei chuang lo. Ka hmangaih leh ka hmangaih hmasa ber a ni si a. Ka thianpa chuan phone chu a dah a, kei pawn ka dah ve vat a. Tichuan, nite a her liam ve bek bek a. Kan inneih kar pawh kan thleng dawn ta. Rintei pawn a hre tawh a, Puite pawh an la reh zel. Kan hrulh thu engmah kan la sawi lo va, mahse zan in hian engkim chu ka ti tawp dawn ta. Rintei chu ruk haw ka tum ta a, ka va phei a. Rintei chu amah chauhin a lo awm a, ka hmangaih thu leh kum sawm chuang a tana ka rinawm thu te, ka lo rinawm tluan thei lo chu pawi ka tih zia te ka hrilh siam siam a. Ka thil tum dan te chu ka hrilh a, ani pawn a pawm thlap a, inruk chu kan ti thlu ta a ni. Aresa phone call ka dawng a, ka chhang mai hreh hle a, hreh tak chung chuan ka chhang a. Thianpa, i thil tih tum kha ka hria nia, ngun takin ngaihtuah la, i thinlung kha ngaithla la, tu zawk nge i thinlungin a duh chu thlang fel ang che, a rawn ti a. Phone chu a dah leh nghal vat a. Kei chuan, Rinte, pawnah ka awm thaw veng lawk ka ti a, ka chhuak a. Awle, rei lo la tiin min chhang mai a. Ka inngaihtuah a, ka thinlungin min hruaina lam lam ka pan mai ang ka ti a, an inbul step ah chuan ka thu a. Ka mit ka chhing a, ka taksa chu Rintei bulah chuan a awm a, ka mitthla ah erawh Pui nui hmel te, Puiin ngaihsak taka min buaipui siam siam lai te, thil tha leh tha lo engkim min hrilh a, min fuih lai te, kei ve mai avanga a hringnun nuam a tih ve tawh thu min hrilh te chu ka bengah a rawn thar a. Ka pi lahin ka fapa i ni tawh dawn tia lawm taka min han kuah lai te kha ka mitthla ah chuan Screen lian taka ka hma chhuah ang mai hian a lang chiang a, ka thinlung chu ka zawt a, chhanna chu ka mitthla leh ka ngaihtuahna hmangin min rawn pe ta. Rintei bulah chuan ka chhuk a, Rinte, ka thei lo va ni, Puii hi ka hmangaih a ni. Ka tihpalh, nang pawn min hmangaih chuang lo. Siama hi rawn let leh duh se engtin nge i awm ang ka han ti a, a ngawi vang vang a. He hla mawi tak, mahse ka pawm theih miah lo thin kha. Tunah chuan ka hrethiam ta uar uar mai. Suilung chhir chuan lo kir bik lo la, i tan ka rem tawh lo ve a tih kha. Kei chuan ka hmangaih chu engtikah pawh rawn kir se ka lo pawm leh ang ka ti thin a. Mahse a ni lo, pawm thei loh chhan a awm tawh a ni. Rintei chuan kal suh, i kal a nih chuan i nun atang ka kal bo hlen tawh ang a ti a. Ka ngawi vang vang a, sawi mai tur ka hre lo. Phone ka phawrh a, ka thianpa ka phone a. Thianpa, ka hmangaih hnenah min hruai thei em? Tunah hian khawhar takin min lo nghak a ni ka han ti ve sak a. Engtin nge Rintei bulah tiang thu kha ka sawi thei pawh ka hre lo. Chu veleh thianpa Aresa lah chuan, Aw, khati tur kha mipa i ni tih pah chuan bike chahbi a zawnga chak takin a rawn tlan phei a. Reilo teah a rawn thleng vat a, ka thianpa hian a rukin Rintei hi a haw thin hle a, a chhan pawh a thil lo hriat te vang kha a ni. Chuan Puite in lam pan chuan kan tlan phei a. An in kan thlen chuan luh chu ka hreh hle a, inthlahrung tak chuan ka khuh kharh kharh a. In awm em? ka han ti a. Ka pi chuan awm e, lo lut rawh a lo ti vat a. Kawngka ka hawng chu min lo en chiang hle a, a hmelah chuan thinrimna ka hmu thei a. Ka pi khawiah nge Puii ka ti a. Room ah awm a nih kha. Hlua ka zah che a. Ka nun buai chuar tak leh zahpui awm taka ta min hruai chhuaktu i ni a, i chungah thinrim ngam tur ka ni lo. Mahse, ka thil sual lo tih tawh avanga ka fanuin a tuar hi ka phal lo va ni. Ka hmangaih asin. Khawilai emaw a nawhchi zuar ang leka i ngai a nih chuan na ka ti khawp mai a ti zawi raih a. Mahse, i thutlukna chu kan zahsak che a. Khawngaihin ka fanu bianga mittui luang saw i hru hul thei lo a nih pawn tih tlak belh tawh suh. Kan na tawk tawh em mai. A sawi zo chu ka zakin ka inthiam lo hle a, ka pi ka tih palh tak zet a ni. Mahse zan in hian a vawi hnihna atan i fanu hi ka nupui atan ka rawn dil leh che a ni. Ka thil tihsual te ka hre chhuak tawh a, min ngaidam hram teh inthlahrung tak chuan ka ti a. Ka pi chu a nui sak a, Pui chuan a lo nghak reng che lawm, amah saw va be rawh a ti a. A resa rawn lut a, Ka pi engkim ka buaipui vek dawn nia a rawn ti leh vat a. Room a ka va lut chu Pui chuan earphone in hla a lo ngaithla a, ka ko va min chhang lo. A bulah ka va kal a, min rawn en a, A, U Hlu, eng ei rawn tih dawn? Rintei nen em ni in lo kal a lo ti vat a. Kei chuan, Pui ka tih palh a ni. Khawngaihin min ngaidam la, ka nupui lo ni ta che, ka duh che a ni, ka ti a. Pui chuan thinrim hmel tak hian, Eng angin nge min hmuh? Khawi lai emaw an hun mawi ngaihtuahna pawh nei lo. Naute lem ang leka ti kawi mai mai thei a em ni min ngaih? Kei hi fiamthu thawh nan mai chuan ka inphal reng bik lo. Kal rawh ka thei lo. Min hmangaih hun a lo thlen hi ka ring ve thin a, mahse a thleng ve ngai dawn lo, mittui hnam tial tial chung chuan a ti a. Kei chuan, Ni lo ve, ka hmangaih che. Hringnunah hian hmangaih hi pakhat chauh kan nei dawn emaw ka lo ti thin a, hmangaih chu pakhat chauh kan tawng dawn emaw ka lo ti thin, nang i lo lan hma kha chuan. Ni e, Rintei kha ka hmangaih lo a ni lova, ka lo hmangaih tawh thin a, mahse tunah chuan nang hi ka hmangaih chu i ni. Ka hringnun liam ta kha kha leh chen baihvai takin ka lo hmang tawh thin a. Mahse, ka hma hun lo awm leh zel tur hi chu nang nena hman dun ka duh tawh a ni. Pui, ka hmangaih tak zet che. Mahse, i thutlukna chu ka zahsak che, ka kal ang e. Ka hmangaih che tih hi min hriatsak ang che tiin ka ding a. Ka chhuak tur chu Pui chuan ka banah chuan a lo vuan a. Kei chuan ka lo kuah let vat a, Puii chuan min en pahin, Ka hmangaih che, ka mittui zo zai te hian nang theihnghilh tur chein min thlem char char a, mahse chung mittui ka hruk hul apiang chuan ka mitthla ah i lo lang leh thin. Ka ta ni lo tur chuan ka phal thlawt lo che a ni, a ti sap a. Bakah i lo hawi kir leh a nih chuan i kal ka phalsak tawh dawn miah lo che ka tih kha i la hria em? a ti a, a nui sei a. Tichuan, a hmui duhawmna khatah chuan ka fawp vawng vawng a, kan nun khing bai tak chu kan inhmangaihna vang chuan a famkim ve ta a ni.